chibai levek ule tunchuma chuan Korea rama thilthleng Arab thlak le amal phau thlak em wanga Korea sarkarin police te hena case ti top tura angen hial chanchin kan ngai thlau don ani kumsang khazakwa somriat pahni ania no pang pahni chu an ina changa hlalote ram hnuaya infiamin anin bi ruk siaka mi pano pang pakhal zok chuan a bi ruk na bula na thelvum thur chu mulin a hola mishing ruangam ang tak mai chu a hol futa ani atira chuan thomhnodora nautelem lian tak anda chin merikinemo antia lona changwak po an shelovani nima sela an han enchian nak chuan merikin reng aloni lova mishing ruang mi cherwang ngei aloni police te shatir ngal annia crime scene endigani hian mi cherwang hi kho avo emawangin khovotin alo met khongvek to ani a fingerprint changa alandan chuan nula komsum ni palia upa Miss Kim samsemna dora thok ani ti an she thaya a ming diktak hi antarlan lawangin Miss Kim ti in kansoi mai don ani maktak main a taksa te chuan kuthak na nu ma a umlova ti chuan police te chuan Miss Kim mel sha te chu komin tunen nge an mu nun berti te chu an zota samsemna dora a thok pui te chuan a nena changa a chanchin an shat nun ber chuan modeling lam alu chil dona wanga shooting na ya thla alak tur thu asoya a na thar tur awang chuan a phur hleya sumlak lu na tur dang a mu awang chuan a hlim hle ni inan soya chu na pe tu chu photographer kumsomli pahnia upa Mr. Lee ani thu an soi nge ani Mr. Lee hi Miss Kimete samsemna dora an VIP customer ania he samsemna dor hi puitling kalnachi atan chawa siamania kumsang khazakwa somria chaulai kha chuan samsemna dora te hian puitling mi pale mechia abika income hlimna le taksa manga indorna siamruk ani china Mr. Lee po hi an VIP customer ani dan hi hetiang lam hoizong hi ani mel hle ani Mr. Lee hi heti hunlai velna na hi chuan photographer ming thang takania aku chuak moidang dai takawang te chuan alar pha hleya police te chu Mr. Lee ina chuan zona zo tur chuan an kalta a police te nena chuan Miss Kim chu a shat lo thole asam semna dora VIP customer ani thole about thuwa shat anei lo thu bak engma asoi du lawani police te chuan an fin chuain ina thote thla ilak to sa te kan en thengem an ti chuan Mr. Lee chuan a thalak te chu phur tak le chuang tak chuan police te chu a mu tira police ten a thalak hawa an han mu chu makti in anin mel shek sheka a chan chu chutiang thalak dangdai tak chu an la mungai lawani photographer ani angin a in chung chu thalak an zam nei noya hi chu thilpa ngai alani sarwak thalak intar te po photographer te chuan an kolang police te chuan hei po hi an langai thiam zela nimasela thalak theng khat thisen chuak le taksa a siam shei invit bur te chuan an mit ati kham chan hleya Mr. Lee chuan nuam ati zan lo nge ni hetiang lam thalak hi nuam ka ti zong ania chanchok vek ani hi ti in alo phazung zunga thalaka chuan an hmelte alan lo wangin tu thalak nge ti po police te hian an she theilawani police te chuan rin helna neima se adik lo na highland na tur evidence an nei meu lo wangin a thu soi chu minzan lo chuan an lu an buk sak ve maya thalak chen khat te chu police te chuan mak an ti dewa a chan chu model taksa le arwangam landana chuan amma a omna mun son ni lovin nautelem angmaya a omdan tur choi sonvel ang tlatani a thona office lam an han en dikle chuan a basement bangvel chu wallpaper bel 30 sha tak hian alo hnum hlar maya a wallpaper an han phok chu film tape engmozat an mu chuak ta a chu film tape a nula chu Miss Kimenge ania arwangan mu'a na thel rovin a khu angchia khan a uma Miss Kimi thalak chu somni pakhat lai mu chwa ani investigator ten evidence ne na station a an handop chuan li chuan a statement a thlak le ta a thla chu kalak sak ngeya mase thalak zuwa khan ka kalsana ka kal nuwa ama in ain ti hlumaniang atia nimasela thalaka alandan chuan nola chuan na atwar mek ang hle ani athu soi chu a oyom lo emawangin police te chuan vau khan takin an handop le ta a li chuan a statement a thlak le ta Miss Kim chu ain tha nuwa thla kalak sakani
athi nuwa che athla kala athi na innam hnoina ka nei lo ati vetlata thalak ti lo evidence an nei meu lo wangin investigator te chuan professional photographer le thiamna lama mi chungchuang professor te chu an han rona kumsang khazakwa somria chawa kha chuan thalak na chatak le fiatak ala omlawa chuwang chuan professor fingtak pakhat chuan microscope enlen na kan ti mang chuan thalak chu uluk le chik zwalin a enta hetia ati chan chu mithiam te soidan chuan mithi to chu an multhi po an taksa abet vek china mishing nungdam lai ero kan multhi te hi kan taksa a beithlap lovin a thau sung china ni antia ti chuan professorin a en chuan a thalak tirlama chuan miskimi multhi te chu aladinga nimasela a thalak top lama chuan a multhi te chu a tlutial te ala a topa chuan a multhi chu a taksa a be vekani hei hian ati chan tak chu Mr. Lee an thla alak tir hian Miss Kim hi ala thilawa athi don me ka changa athi thlengin thla hi ala ti na ani melta viawa Miss Kim chu an tor lain puita mai lovin thla alo la char ti na ani ya arap thlak tak chetani lia camera hi camera chapol tak a hun lai po dollar sangkha zanga la ya tawani ya India poisa chuan noi khat sing khat sang khat la ya ni ya tunlai chana po ala taw hle ani ti chuan police te chuan Mr. Lee chu Miss Kim tha thuwa rin hlel ni in an man ta hei hi Miss Kim boral ma thil thlen dan chu ani Miss Kim chu samsem na dora thokthar ani ya mi pahmui hmul le khabe hmul ze afai sak chu a hna deuh berani ya a customer ma saber chu Mr. Lee hi ani nge ani Miss Kim hne chuan taksa moi tak le pian moi tak anei thu shilin photographer ani thu a shil boka thla alak sak to reng lar chuak lo anom ngai lo ni in a soi bokani ti chuan Miss Kim chu abula modeling na thok tur le poisa tam tham tak hlo tirin tiamin a thlem ta andora VIP customer me veng chu tia a som ta ka chuan Miss Kim chuan lia chu aring ve maya ti chuan shooting an nei hun tur le a hmun te chu soin anin thla ta ani an hun tiama chuan ram hnuaya chuan thla an lata atira chuan shooting pa ngai takin an kalpuya reilote an chol hnu chuan li chuan kimi hnena chuan hei khwa awatsia ishitlang pal hlawange shitlang damdoi hi ero tin shitlang damdoi chu apeya kimi chuan lom takin shitlang damdoi chu a eya nimasela ani na taka chuan damdoi chu li chuan cyanide nen apolani cyanide hi turhlo tak ni in mishingin kan ei chuan kan cells te chu thi in kan thin le kan thluak boruak mamo hnem emem chuan adu ang boruak mulovin natwarin boruak ta chamin kan thi mai don ani reilote hnuwa chuan Kim chu a omanuam talawa a ko chung chu anna li chu chanpuina adila nimasela li chuan chanpuya hnekin kimi natwar lai chu thla alo la kimi nati taka avial ngong chu athi thlengin thla voi somni panga lai alo la manani a thalak reng chu atira changa omzenei hi alo niya na thelin a khu chan tira changa atak sapum a khu thlengin ala ani Mr. Lee a shetu te soidan chuan nupui anei ve to nge ya fanu po anei nge ani anupui hlui le abial nu hlui te chuan amizia amak thin thu an soya anupui hlui chuan amuthil lain li chuan makeup te aron hnoi sak ringot thin thu asoyani Miss Kim chau hi Mr. Lee a victim alani lo zui mei cheng moza chu tiluina in thla alak sakti shiataniya nimasela media adar zau chaksiya soisel a hlo na sanen Korea sarkar chuan police te hena chuan chui zui lawa case ti top turin ati taringot maya he case awang hian South Korea chu amwal phau hle nge ya ramdanga changa South Korea zingam po anom talawa khwalzena changa an poisa mu po nasatakin akyam pha ani ti chuan Miss Kimia chuan Mr. Lee case chu kharani ta thitura achung thu re sak anita ani